Welcome to PC Shaw's channel. Chhawnkima bo dan mak tak chu ziaktu NDK Zarzoliana. He chanchin hi kei ai hre chiang zawk in awm nualin ka ring a, kum 24 khan amah Pu Chhawnkima chhungkhat laina te zinga mi in Testimony a sawi atanga ka hriat chhawn ve mai a nih vangin ka hriat dan a dik tawk lo thei viau bawk. Mahse, unau thawnthu hriat pawh dang thin an tih ngai kha maw? Ka hriat danin ka han thai rang ve teh ang. Chhawnkima chu Champhai khawper hmun hmeltha khua piang a ni a, Rawlthar a nih hun lai vel hian a pute te khua North East Khawdungsei an pem a. Khawdungseiah chuan nupui fanau neiin a khawsa ta a ni. Chhawnkima chu lo nei mi leh ramvah nuam ti tak mai a ni a. Tum khat chu favang lo kan pah a ramvak chu bo daih mai a. Mi inthlahrung leh mi hmaizahna ngah tak chhungkuan ni a. Tumah hrilh hre lem lovin chhungkhat laina te tlawmngaihna avangin tlang thang lutuk lovin a bo atanga ni thumnaah an lo lu a thingkung hnuai an zawng hmu ta a ni. A bo dan hi mak ang reng a, an zawn lai hian amah an hmuhna thingkung hnuaiah ngei pawh a zawngtuten chawl a. Mahse chutih lai chuan thingkung hnuaiah chuan tumah hmuh tur an awm lo a ni. A bo atanga ni thumnaah chiah he thingkung hnuaia lo awm tlat hi Thil mak ve tak chu ni phawt mai. A bo dan chanchin an zawh chuan ti hian a sawi thin. Ka ram kal hma tlai khan ka nupui nen kawmchar te inah lengin an fapa dam kawr kan nan chauh ak rual vel tur ar pahnih kengin kan leng a. Kan fa ten in an lo nghak thung a. Tichuan khawthim thet thet rual velin in lam panin kan haw a. In kan thleng chu naupang ho an lo tap deuh par hlawm a. A chhan ka han zawt a, Mama chuan, Nichin mai khan hmeichhe pahnin lo kal a, khawngei pa an ti a, an ding reng a. Pakhat zawk chuan kan tukverh zawn atangin min en reng a, chuan an chhuak leh daih a. Sekawt rawl an thlen chuan an lo hawi leh a, an hmel chu sen vek, lei pawn dai ve miah lo, kan hlau lutuk, a ti a. Thil an hmu sual vel mai mai a nia nge, kan ti a, mahse ka ngai erawh ngam zan lo a ni. A tukah chuan favang lo kan turin ka chhuak a, lo sul hawn hma deuhin kan vau luiah naupang lawm atan chakai ka man nghal e, ka ti a. A lo tam viau mai a, tuibur hmuam ta chhung lekin tam fe chu ka man der mai a, hawn mai tumin ka insiam a. Chutih lai chuan ka chhak deuh atang hian kuk rai rai thawm ka hria a, kan inhlat lo hle ni. Favang lo kan an awm ve nih ngei dawn hi, tiin pahmei tap tia zet tura lian lungpui chungah meizuk siam pahin ka chakai man chu thangṭung hnah a funin ka ṭawn nghauh nghauh mai a. Chutih lai chuan ka chhaka lui kawi ka han hmuh phak loh deuhna hmun atang hian thawm lian tak mai hian tui a rawn dai thla bur bur mai a. Savawm nia hriatna ka nei ta tlat mai a. Ka in ak sawk sawk a, ka chhaka thing zar lian tak lui lam hawi a awn thla du hnuai atang chuan lui chu ka zuk bih thla a. Ka thil hmuh chu savawm aw zawng a lo ni lova, mihring pian hmang ang tak tung chhova kal chi a lo ni. Lungpui chunga ka thut lai khan min lo bih thla reng tawh ni ngei tur a ni. Lung bang hlai tha veng vawng phen atang hian ri mak tak takin a kut chang a tum ri nauh nauh mai a. Ka awmna lungpuiah khan ka la awm ngei awm lo tih hmuh chak ni awm fahran hian lung bang atang chuan a khat tawkin a dak chhuak zauh zauh mai a. Inhlat lo te atanga chhuk thlir ka nih vangin ka hmu chiang ngang mai. A ding lam leh vei lamah nau a pawm pur mai a, sawhthing tuai loh ang maiin an bawr em em mai a ni. Khatiang lui dung leh ram palai leng lungkhawk rawk karah khan tu nu mah hian fa chum chiap pahnih ngawt pawm chunga lo awm ve ngawt thu va awm suh. Ka awmna hmun kha a dam deuh rui avangin min hmu lo mai niin a lang. Mihring pangngai tak an ni lo tih ka hriat avangin thawm han neih vakna chi ni ta si lo va. Thingkung hnuaiah chuan thosi seh fahran pawh inzap buai duh lovin ka thu ngawi reng ringawt mai a ni. Lo sul hawn hun veng vawngah Chu thil mak tak chu intizalen fahran hian a kianga lungpui chungah a per kai lawk a, a lam ta hluau hluau mai a, a khup a tuah ngei mai. Tawk fang hnuah lui mawng lam panin a chhuk thla ta a ni. Tichuan, thlam mual kawng atanga hawn mai thain ka hria a, Ngaihṭha lo zetin thlam lam chu ka pan chho a, thlam han pawh hma deuh si. Feh kawng kianga thingkung lian zet dinna hmun ka thlen chuan mak tak maiin ka chau ta em em mai a. Tlai sava riak tur thawm pawhin ka mit ang kap meng zo lo a ni ber mai. Chutih rualin ka rilru erawh fim hle thung lawih si a. Ka manga ang ru khawp mai. Thil eng emaw rawn thleng mai tur awm ni hian ka hre tlat a, ka insang phek a. Khawnge maw, tawhsual ka tawk dawn nia ka inrin tlat ni. Feh kawng hlun a ni bawk a, eng em ka ti lawng chu maw. He thing hnuaiah hian ka han innghat rih mai teh ang, tiin thim hmul chawlh tawhah chuan thingkung chu ka bel ta tawp mai a. Ka thu fel hman chauh tihah Ka thlang lama hnim pik chu a rawn ri chho ta sun sun mai a. Thawh mai ka han tum a, ka ippui ah lai chu ka thawhpui zo ta hauh lo mai a. Vawiin ka ram kal chu ka awm dan a va mak ngai ve maw? tiin ka ippui chu ka han keu ang deuh va. Chak ai lian tha zet zet ka man ho kha a lo bo fai vek mai a, ka funna thang tung hnah leh ka dum bur tlawng hi lo awm a. Chutih lai tak chuan ka tukkhum zawnah hian min rawn chhemtu awm ang mai hian a rawn lum deuh pap mai a. Ka han hawi let nak chuan rulpui lian lutuk mai hian min lo awmpui reng mai hi lo ni a. A dul inchhawng ding chin ringawt pawh ka fapa sawi thuama ai chuan A hniam bik hauhin ka ring lo. Ka khur chhia a ni ber mai. Rul ka hmuh tawh a zawnga la lian ber mai awm e. A thaw ri su su a, a ang huau mai a. A ka chu zawi muangin a chip tial tial a, a lu ti sawng te zel a. A tawpah chuan nula hmai hlai lam deuh leitling zetah a rawn chang ta zuah mai a, a ngaihna ka hre lo tak zet a ni. Khatih laia ka awm dan kha ka ngaihtuah let hian ka pu Manthanga'n ui aiin a seh tum a, a nat at vak laia awm dan kha ka inteh khin ber mai. Mu leh mal ka nei hauh lo niin ka inhria. Khawsikpui thluak lut an tih anga na lah chu ka ni hauh si lo. Kan naupan lai deuh Aiduria ram kan neih kuma Pu Hauzika ramhuai hmuh dan chanchin an sawi nen lam ka hre chhuak uar uar mai, a mak ngei mai. Tichuan chu nula chuan, Taia, kan chennaah min zui a ngai ang, ro kan rel dawn a, Chu kan rorel thu hla hre ve tur che in kan lal chuan a duh tlat che ni. I duh lo a nih ngat chuan i mit hian i dam chhungin khaw eng a hmu leh tawh hauh lovang tiin min hrilh a. Ka nupui fanaute ka rilru an lo lang nghal a, ka hlauthawng ngei mai. Ka tang nasa viau tak nain ka hneh ngang si lova, kan lo mawng lama lui dung chu min zawh thlakpui ta ni. Lui kama lung lian tak awmna zawn kan thlen chuan lei kaw zau tak hi lo awm a. A kaw hnuai lam chu khawi hnun ang maia chirh ban hian a lo inchulh khat tlat mai a. A chhung lam erawh chu chhun ni sat vanglai ang maiin a lo eng pup bawk a. Mi an lo tam khawp a, kan khaw mihring aiin an tam fe ni. Mahse, ka mi hriat ngai tumah hmuh tur an awm hauh lo thung. Chu nula chuan min hruai zel a, in lian tak zawng lu ruh an khaina hmunah chuan min luhpui ta a, mihring an tam ngei mai. An phun ri mur mur a, an thusawi awmzia ka man map lo. A khat tawkin sahem hmin, naupang chawtlang ken tia zet tur awm a lian hi an sem chhen mai a, kei pawhin tlem chu ka hmawm ve nghe nghe ni. Biakin a inkhawm hi kan ang ber a, a hma ber dawhsanah an hotupa ni ngei tur mipa lian zet hi awm a, chu chuan ti hian a rawn sawi a. Hei le, zanina kan inkohkhawmna chhan chu eng dang ni lovin kan chenna ram ngaw hi mihring hmel eng ho ten an vat eng nasa ta hle mai a, chuvangin kan awmna tur hmun ram kan sawn a ngai dawn ta a ni. Han bei let turin an hmel a en em avangin kan tha thum a ni zel si a, chu a chhapah an tawngtai nasain tihbuai an har fu si a, kan awm zel thei ngang lo a ni, a han ti a. A tlar hmasa ber lama thu mi pakhat chu rawn ding a, Lal ber, heng ho zinga kan awm lovin khawi lamah nge kan awm chuan ang ni? Tharum hmangin kan bei let thei mai lawm ni? a rawn ti a. An lal ber chuan, Tharum hmangin kan bei let thei awkawng lo mai. Kan lama tang turin thlemna hun kan la nei a, chu hun chu kan hmang thiam hle tur a ni. Chutiang ni lova a rik rap zawnga kan inlan fo a nih chuan an lehkhabu kengin min hnawt bo diak ang a, khawchhak lama kan bel chhung sa thlem thluk leh chuan tur awm tawh lo ho hnenah kan kir leh dial a ngai ang, a ti a. An ngawi thuap mai a. Tlar hnung lama nu pakhat chuan a dawhkil a thlauh hlauh mai a, a ri ring ngei mai. An lal ber chuan Tun atang chuan ngawrh leh zuala in bei a ngai ang. Khaw chhungah te lutin an inkhawm hunah an rilru la peng turin an fate tih tlei loh dan kawng dap ula. Puitling ho awmna lamah mut chhuahna hlo te theihin awih mut in tum tur a ni. An zai ho naah te, an inkhawm naah te, an tawngtaina hmunah te leh an lehkhabu thianghlim an chhiar hunah te tih buai dan turin ngaihtuah kar tur a ni. An lehkhabu thianghlim thu thenkhat inhmang tangkai anga mi hmui themthiam deuh hnenah pein chumi lehkha thu hmang chuan kohhran thenkhat in ti keng a. Mahni kohhran chauh fak thiam tur leh uang danga beram ruk chhuah dan kawngin kawh hmuh zat zat tur a ni. Hun kan nei tlem tawh si a, theih tawp kan chhuah ngai a ni, tiin uar takin a han sawi a. An phur lutuk chu an haw haw dur dur mai a ni. Tichuan ka kianga nula chu hma lam an ko phei a, lehkha ip an pe a, chu lehkha ipah chuan Kanghlai ram tih inziak a. Chu thil chanchin chu dil chhut takin ka zawt a, ani chuan, Tuna kan awmnaah hian hmai eng ho an tam tawh lutuk a, kan awm ngam tawh lo va, chuvangin phai lamah leh khawchhak lamah te kan pem darh tawh dawn a ni. Kei chu khawchhaka kanghlai ramah ka han awm dawn a nih hi, a ti ta reuh a, mak ka ti kher mai. Tichuan an rorel chu an ti tawp ta a, kan chhuak ta hum hum mai a ni. Kan chhuah lam chuan nula khan min kalpui tawh lo va, ai mitthlawn an sawi ang maiin ka khaw hmuh a thim thuap mai a, keimah in kawng ka indap chawp a, hmun pakhatah hian ka chhuak hlawl mai a ni. Ka awmna hmun chu khawilai hmun nge nih pawh ka hrethiam tawh hauh lo. Mahse, feh kawng kianga thingkung hnuaiah ka lo mu reng kha a ni a, a ngaihna ka hre lo kher mai, tiin a sawi a ni. He chanchin hi ka hriat dan a ni a, a kim chang lo deuh viau mai thei a ni. Thil mak ve tak chu ni ngei mai.